Ka thil tawn kha kum 1996 kum kha ni a, khatih hun lai kha chuan tunlai anga malaria do beihpui kan tih ang chi leh in enkawlna leh invenna tha te a la awm mumal ve lo va. Tin, thingtlang kilkhawrah phei chuan in enkawlna damdawi tha te kha kan la hmu phak meuh lo va. Malaria vanga dam loh tawh kha chuan quinine mum lian ṭelh ṭawlh zungte tiat dawn leh chloroquine mum kan dawlh awl awl a. A damdawiin min hneh tawh chinah phei chuan beng a kiu va, kan mu vir mup mup a. Mutthilh theih loh khawpin damdawi kan rui ta mai thin a. Damna tur a ni a, kan ei mai pawh a, malaria damdawi han ruih chiah kha chu hrehawm tak a ni. Hemi kum hian kum dang ang thovin June thla tirah ka malaria a chhuak leh ta pek a. Hetiang chiah hian kum dangah pawh hna tul vang lai tak, thahnem ngaih lai tak hian ka dam lo ziah mai a. Dam tha a kum ka chhiar liam kum a awm chuan ka van neih kum a ni. Chutiang chu ka kum tin tih dan thin a nih vangin dam tha mang lo chunga hnathawh luih tum te hi ka nei fo reng a ni. Hetih hun lai hian kan fa upa lam te chu high school kal ve tan tir te an ni tawh a. Kan fate hi an chhang a khat avangin kan naupang ber erawh kal thei tan chauh a la ni thung. Chutiang fase nu berin han riah san ngawt kha thil tih chi a nih loh avangin keimahin ka riak mai thin a ni. Nikhat chu chhun lamah ruahin min nan hrep a, chawhnu lamah fur nisa chhum kar a ni rawn langin min han em zui leh hrep chu ka zo lo va ni ang. Tlai ban huna thlam lam ka pan chu ka lu a na fak fak reng a. Ka dam a chiang dawn lo ni a ka hriat avangin thlam ka thlen hnuah pawh eng dang ti hmasa lovin ka inbual fai nghal vat a. Ka inbual zo chu vawt tih avangin ka khur hlawk hlawk tawh mai. Mei ka chhem hram a, mei ka han chhem a, ka in ai lum a, na chhawkna maka dawl mum khat ka ei bawk a. Chutia na chhawkna te ka ei hnu chuan ka zia ve leh mai a. Eirawng te bawlin tlai lamah chuan chaw tlem chu ka ei ve hram. Chawikhamah chuan mutbu ka kai pharh a, ka mu zui nghal hmak mai. Chhun lamah ruahin min nan nasa a, nisa in min hem leh hrep bawk a, na chhawkna in min chhawk lai chuan ka muhil zui ta daih mai. Zan dar 11 bawr velah chuan vawt ka ti avangin ka harh zawk mai a. Na chhawkna in min chhawk kha a lo reh tawh a, ka khua a lo sik leh tan mek chu niin vawt ka ti khawp mai a. Rizaia ka inlukhup ngial pawhin vawt ka ti lutuk chu ka khur hlawk hlawk reng tho mai. Tho a mei chhem turin vawt ka ti em avangin ka tho chhuak peih bawk si lo. Intih lum tumin ka rizai sin lai chu phui takin ka delh kilh a. A rei a reiah chuan ka vawt ti zual chu a reh ve ta mai bawk. Hemi tuma ka dam lo hi a mak khawp mai a. A zan khatna atang hian sawi thiam chiah si loh hian ka khua sik khan ka buai deuh ka ti dawn nge ni, ka ngaihtuahna a tawi tuk mai a. Sawi thiam chiah si loh hian ka buai nuai ka ti mai a. Ka thil hriat kha a chiang lo va, a ni deuh ruai vek a ni ber mai. Chutia ka vawt ti ka han insin lum tan chauh tihah chuan kan thlam kawngka chu a rawn ri deuh dat hian ka hria a. A hnu rei lo te ah ka hming ngei mai a min rawn kovin, I dam lo a ni maw? Hmeichhe aw hian a rawn ti a. Chutia zan rei tawh ah tunge ka dam lo tih hria min rawn tlawh ta ngawt tih hriat tumin ka rizai chu ka han keu hawng a. Mak deuh mai chu thlam chhungah chuan eng eng mah ka chhi lova. Ka meichhem lah ka mutthilh san daih avangin a rem vek tawh bawk si. Chutia engmah eng chhi si lo chu thlam chhung chu a eng ruih mai a. Mahse eng chu khawi lam atanga lo kal nge anih ka hre lo, a eng dul ruih a. Chumi engah chuan hmeichhe pakhat kawr fual sen no lampang ha hi a lo ding a. Hmeichhia a ni tih chu a lan dan atangin ka hre thei mai a. Mahse a hmel tak erawh ka hmu chiang thei hauh lo. Chutia ka han en lai tak chuan kha i harh that viau kha a, i dam tha leh mai ang, ka enkawl i duh chuan a rawn ti a. A hmel hmu chiang thei miah si lo khan a nui a ni tih ka hre thei tlat lawite te chu mak ang reng tak a ni. Kei chuan, Min enkawl ang maw? Tungei ni a? tia ka han zawh chuan ani chuan, Nang te chuan min hre nang, mahse, kei chuan ka hria che a, nang chuan min hre lovang. Ka enkawl chu i duh a maw? Anih chuan ka enkawl manah che, insurai pakhat hi ka nei ang, a ti ta a. Chutia a han tih chuan kei chuan, Aw, tiin ka lo chhang mai a. Chutia aw ka han tih takah chuan a rawn kal hnai a, ka hmai bawrah hian a rawn khawih niin ka hria. A kut phah lah chu a lum ham ham mai leh nghal a. Chutia min rawn khawih rual chuan ka mut a chhuak zui raih raih a, ka muhil nghal chu a ni mai. A tuk zing ka han tho chu dam tha vahin ka tho chhuak tlat mai a nih chu. A hma zana ka khawsak dan ka han ngaihtuah let a, ka malaria bawk kha a chhuak nia ngaiin ka ngaih a tha lo viau hman kha a ni a. Mahse chutia ka han dam tha viah chu ka lawm khawp mai a. Zan lama ka thil tawn kha ka han ngaihtuah let a, mumang ang deuh ruaiin ka hria a ni deuh ber mai. Hetia sawi chhawng thei si hian a hun laia ka thil tawn ka hriat dan kha a fiah lo. Ka mang hriat ruai an tih ang hi ka ni deuh berin ka hria. Chutia ka khua sik tak lovah chuan hnathawk turin ka insiam zung zung a. Chem kawm tat tura ka inrua hman chu ka surai hman lai chu ka hmu ta reng reng lo mai. Lo nei mi nih chuan thlamah hian surai kan kawl ngei ngei a. Lunghmun deuha lo neih kum phei chuan chemkawm hi a bil duh leh zual a, bunna ah pawh surai kan ken chang te pawh a awm thin. Chemkawm tah sek te pawh hi a ngai duh khawp mai. Chutia ka surai hman lai bera bo pil hmak mai chu mak ka ti ang reng khawp a. Zan lama thil thleng kha ngaihtuah letin ka enkawl manah surai ka la ang a tih kha ka hre chhuak a. Mumang hriat ruaia ka thil hriat kha a tak tak a lo ni zawk emaw ni aw tiin ka ngaihtuah vang vang mai. Surai hlui kan hman duh tawh lo chu ka hman mai a ngaih avangin ka han khawng fai deuh thawt thawt a, chemkawm chu ka tat zui ta thawv a ni. Chumi nia hlo ka han thlo chu a mak khawp mai. Khawi emaw lai atanga min lo en reng tu awm ang hian ka hre tlat mai a nih chu. Ka ngaihbel mai mai pawh niin ka hre lo. Min thlirtu kha an awm ngei a, lo ka thlo lai chu khawi emaw lai atang hian min lo en reng a ni tih hriatna chiang deuh mai kha keimah ah a awm tlat a. Chawhma chhung khan vawi 20 chuang zet chu ka hawi chhuak hmanin ka hria. Fur lai a ni a, buh pawh an lian ve tawh viau na a, a sang pawl pawh khup chen vel te an la ni mai a. Mihring min lo thlirtu chu awm se, thlawh lai chhunga mi kha hmuh lohna tur a awm lo. Tin, lo biru zel dawn pawh ni se, khatiang zat ka hawi chhuah kha chuan a vawi khat a vawi khat na reng reng chu a thawi tham tal pawhin hmuh nei tur ka ni. Han ngaihbel tur thil han phe zeuh tak ngial pawh ka hmu lo hrim hrim. Chawhma ka han bang te pawh chuan zan lama ka thil tawn leh chhun lama ka thil tawn hriat te chu ka ngaihtuah rauh rauh reng a. Zan lam hun kha chu ka mang hriat deuh ruai kha a ni mai a. Ka dam lo avang khan thil eng emaw han hriat palh deuh ka nei nia ka han ngai lui deuh a. Mahse chhun lama mi erawh kha chu han mawhpuh vak tur ka hre tlat lo. Ka hlau chu a ni lo va, mahse eng emaw ti tak a chhungrila min kam ve deuh tu erawh a awm thung. Chutiang chuan chawhnu lam chu ka han bung zawm leh a. Chawhnu lamah erawh chuan chawhma lama thil thleng aia chiang zawk a hriat ka nei leh ta nih chu. Chutia hlo ka han thlo chu ka hmuh theih loh lam tur zelah hian thawm a rawn awm zel mai a. Buh hnah a han tawn ri te, ka hnung lama ke pen ri ni awm tak te, a chang chuan min rawn si deuh thuak tu awm ang mai te hian ka hre tlat a nih chu. Hemi chawhnua ka thil tawnah hi chuan buh hnah a sut chet ni awm tak la che dalh dalh te pawh ka hmu tel nghe nghe a. Tum khat phei chu thing luang chu rawn rap nghawr dawt tu an awm ve tlat mai a. Chhuatah kan mu a, chhuat laia kal an awm a kan hria ang chiah hian rawn rap nghing dawt tu an awm tlat a chu chu ka hre tlat a ni. Tin, thing luang hmawr lam kang bang hlam chen vela lawr pawh a che dawt mai nghe nghe. Chutah zawng, a tu chu nge mawi nia nileng a min han veh kual reng mai ni. Engei duh a, ka han ti deuh that a. Hna tul vang lai a ni bawk a, hna thawh hah bawk nen, chutia nileng a min vel kual reng mai chuan ka thin a ti rim deuh tlat mai a ni. Chutia aw ka han chhuah deuh that takah chuan thawm min thawm min zui kual reng tu pawh chu a reh zui ve ta hmak mai. Tluang takin chawhnu lam chu ka bung zui ta a. Ban hun pangaiah bangin thlamah pawh thawm dang emaw thil danglam engmah hriat ka nei zui tawh lem lo. Zanriah ei kham lamah pawh a hma zan anga khawsik leh awm nuam lo kha engmah ka nei zui tawh lo. Chutia ka han dam leh ta mai chu a lawm pawh ka lawm ang reng khawp mai. Zanriah te ka ei kham chuan mahni maia riak ka ni bawk a, thut renga peih awm lo avangin ka mu zal zui thuai a. Chutia ka han mu chu rei pawh meng lo chuan ka muhil zui mai ni tur a ni. Mu mang ti ila mang satliah mai mai niin ka hre lo. A hma zana mi ang chiah khan kan thlam kawngka chu a rawn ri leh thak a. Chutah chuan a hma zana mi nula bawk kha a inchei dan pangngai ang chiah inchei khan a rawn lut leh a. Ka mumang a ni ber ang chu ka harh miah lo na a. Mahse ka mumang lamah khan chiang takin a lo lut lai kha thlam chhunga a rawn lut chu ka lo hmu a. Zan hmasa ang tho khan a hmel tak erawh ka hmu chiang thei chuang miah lo. A hmel ka hmuh chian theih loh chhan kha a hmai zawn kha a phe ka ti dawn nge? Tarmit han bun a, tarmit a a fiah lo deuh ruai a engmah a hmuh fiah theih loh ang deuh hi ni berin ka hria. Chutia thlam chhunga a rawn luh chuan a lawm lo a ni tih ka hre thei nghal mai. Vawiin chhunah khan engati nge min hau a, i khawsik ka tihdam sak che a, i hnathawhna bula ka lo awm ve chu a pawi vak a mi? a rawn ti niin ka hria. Kei chuan, Aw, nangmah i ni tih ka hre hleinem. A bakah, tunge nih pawh ka hre lo va, khatia mi hnathawk lai hmuh theih si lova kal hual reng te chu tumah in an duh nang ka ti ve thung a. Chu nu chuan, Chu, nang pawhin min duh lo tihna maw? tia min lo zawt letin, Tunge nih ka hre lo va, ka duhna chhan tur che pawh ka hre lo. Nupui fanau nei tawh ka ni a, ka nupui fanau te aia duh leh ngaihhlut zawk tumah ka nei lo tiin ka lo chhang a. Chumi hnuah chuan engmah a sawi tawh lo, ngawi rengin a chhuak a. Ka sawi tawh ang khan a hmel tak chu engmah ka hmu thei lo. Mahse, a lawm lo hle a ni tih ka hre thei. Thlam pawna a chhuah hnu chuan rawn inher lehin i hre khawp ang, naktuk zing i thawh hunah nimina i khawsik ang chiah khan i khua a sik leh ang min ti ta a, a kal liam zui ta a ni. Hemi zan hian ka chhang harh miah lo va, zun chhuak tak ngial pawhin min ti harh lo. Zing ka han thawh chuan khua a lo var ut tawh a, ni pawh a chhuak lek lek tawh. Thawh chhuah mai ka han tum chu ka lu a lo na em em mai a, a puak mai dawn emaw tih tur khawpin ka lu chu a na a. Chu mai ni lovin ka khua a lo sik hluah mai bawk a, ka pang a sa vur mai. Ka tui a hal em em mai bawk. Ka tui hal em avanga tui in tura ka han tho chhuak pawh chu ka lu na lutuk khan min tur ut ut a. Ka tlukpui mai dawnin ka hre hial mai a nih chu. Tui chu ka in thei hram a, khum lam bawk panin ka mu zui leh ta. Khatiang taka luna kha a hnu leh zelah pawh ka neih leh ka hre lo. Ka lu ah hian a tur ut ut a, uar deuh taka teh khin chuan ka chhip zawlah khan min vaw dawt dawt tu awm ang mai niin ka hria. Chuti ngawt chuan a dik dawn lovin ka hria a, thei leh thei lovin ka tho chhuak leh a. Na chhawkna mum khat la awm chu ka ei a, Ka tum dan chuan na chhawkna in min chhawk lai taka khaw lama haw vang vang tumin peih lo zetin mei ka han nun a. Na chhawkna in a thawh lai tak chuan ka insiam a. Na chhawkna in min chhawk chhung ngeia khaw thlen hman tum chuan ka kal zui ta a ni. Min chhawk chhung ngeia khua thlen hman ngei tum ka ni bawk. Ka theih tawp tak mevin ka kal a ni ber e. Kawng lakah buaina tawk miah lovin inthleng chuan tluang takin ka kal ve mai bawk a. In ka thlen atanga rei lo te ah khawsik bawk chuan min rawn ti buai zui leh ta. Hmanhmawh taka insil fai zung zungin ka thawmhnaw ka thlak fel thuai a, ka mu zui nghal ta hmak mai a. Ka nupui fanaute pawh chinchang mumal ka hrilh peih meuh lo a ni ber mai e. Chutia, khuma ka mu chu ka nupui fanaute chuan min rawn ngaihven laih laih a. Thingtlang lamah chuan damdawi in han pan mai tur te kan hlat a. Kan khua a doctor anga kan neih mar deh thiam, mar deh atanga natna hre theitu Pu Dokima kan ko va, ani chuan ka mar te han dekin, I malaria a chhuak a nih hi, a ti a. Damdawi te min chawh bawk a, tha chho ve leh mai tura ka inngaih laiin chumi kar tluan chuan thawh pawh tho chhuak peih lovin khumah ka mu tluan zak a. Kar tawp inrin ni zanah chuan thlam lama ka hmuh tawh nu bawk kha ka mumang lamah bawk a rawn inlan leh ta. Chumi tum chuan ka suraia lak ngei mai kha rawn kengin ka mutna khum luah chuan a rawn ding a. Thla mai dam loh khan ka enkawl che a, i dam hmak a. Ka enkawl leh che chuan i dam ngei ngei ang. A nih loh chuan i natna khan a hneh tial tial che anga, kar leh tun ang hunah hian i thi ang min ti ta mai a nih chu. A thusawi chu mak ka ti em avangin a chhan pawh ka chhang lo reng reng. Amah vek chu rawn tawng chhunzawm lehin, Damila duh nih chuan ka enkawl che a ngai. Mahse, a hmaa ka enkawl dam che khan lawmna chang i hre lo em mai a. Tun tumah chuan ka enkawl man che pawh ka phut sang tawh viau ang. Ka enkawl ang che anga i dam a nih chuan i fapa naupang ber hi min pe ang. Ka enkawl i duh lo erawh chuan ka sawi tawh ang khan kar leh tun ang hunah chiah hian i thi ang a ti leh ta mai a. Ka han ngaihtuah a, thi tur chuan ka inpeih lo tih ka chiang a. Mahse, ka fapa ka han ngaihtuah a, chu hmeichhia tunge nih pawh ka hriat loh hnena ka pek ngawt chuan mumanga thil thleng ni mai ang a lang si. Mahse, a takah ka surai ngei a ken dan te kha chu a mumanga thil thlengah chuan ka lo ngaihtuah kim vek hman a nih chu. Chutah chuan, ka nupui fanaute tluka hlu ka tan an awm lo ka tih tawh kha. Ka fa i neih ai chuan a tul a nih leh ka thi mai ang tiin ka lo chhang a. Chutia ka han chhan takah chuan thinrim takin kan in atang chuan a chhuak zui ta a ni. Ka mumang chu ka harh leh hnuah pawh ka ngaihtuah zui vang vang mai. Ka sawi tawh ang khan ka mumang lama thil thleng ang a lang si. Mahse a takah nghawng a nei a, tin a tak ram nen inzawm tlat a nih vangin ka ngaih a tha lo ve khawp mai a. Chuti chung chuan ka chhungte bulah emaw, midang bulah emaw pawh engmah ka sawi chhuak miah lo. Chutiang chuan ngaihṭha mang lo zet chuan kar ka hmang liam a, kar thar a lo thleng a, ka khawsik pawh a zia chho ṭan ve hret niin ka hria. Kar thar kan hmang chho va, nilai nia thlen chhoh chuan ka khawsik pawh a zia ta khawp mai a. Ka mumanga thil ka hmuh leh hriat te pawh kha a thleng dik dawn lo nia ngaiin ka lawm ve khawp mai. Kar tawp a lo hnai tial tial a, inrin ni zanah phei chuan ka chhungte bulah chaw te pawh ka kil ve thei ta hial a, bar hnih khat bak erawh ka bar lo thung. Chawi khamah chuan rei thu peih lovin khum lamah ka mu zui leh ta a. Hetia ka mu hi ka muhil lo tih chiang takin ka hria. Zangthal zawnga mu ka ni a, thawk leh khatah ka lu lam atang hian kut vawt em emin ka lu chhip chu a rawn khawih ta thut mai a. Min rawn khawih rual chuan ka taksa zawng zawng a khawng nghal vek niin ka hria. Ka mit sulh a, engtin nge ka awm a eng thil nge thleng zui pawh ka hre tawh lo reng reng. Ka harh chhuah leh meuh chuan chhungkhat laina Chhungkhat laina ka nupui fanau ten min lo thut hual thap mai a ni. Khatiang a ni khaw hre lova ka awm chhung khan ka taksa a khawng vek a, mithi pang ang maiin ka taksa chu a lo vawt vek mai bawk a. Ka nupui mang ang chuan kan thenawm te punin kan thenawm chiah hian kohhran upa, upa sai nghing lova a awm a. Ani chuan ka lu ah kut nghatin min tawngtai ta a lo ni awm a. Chutia min tawngtai hnuah chuan zawi zawiin ka taksa te pawh a rawn lum chho va, a hnu rei vak lovah ka harh chhuak ta ni awm e. Ka dam hnu fe ah khatiang thil ka tawn kha ka ngaihtuah let vang vang a, ka mumanga ka hmuh nu kha mihring a ni lo tih a chiang sa. Tin, mumang lamah leh a taka thil thleng kha a inzawm tir thei avangin mihring chu a ni thei lo hrim hrim. A kutah khan ka fapa kha lo pe tam mai ila, a takin thil thleng a awm ngei pawh ka ring a. Tin, ka mumanga a sawi ang chiah khan dam lam pan tawh chhungte bulah pawh zanriah kil ve thei hial tawh kha. Inrin ni zanah tak kha tiang khan ka awm zui leh ta kha a ni a. Upa sai nghing lova khan ka lu chungah kut nghatin min tawngtai lo sela chuan ka thi tak tak hial pawhin ka ring. Min tawngtai puina khan Pathian a ko ei a. A nunna petu leh neitu Pathianin ka thih hun atana a ruat a nih lo vangin ka thi lo mai mai niin ka hria. Thil mak tak tak, a tawngtu nih ve loh chuan mi insawi mah se awi harsa tak thil hi a tam a. He ka thil tawn pawh hi awi lotute chu an awm ngeiin ka ring a, mahse rindan dang neih thiam a har khawp mai. Thlen in pa thi tawh nen kan inkawm. Kum sanghnih kuma ka thil tawn kha a ni a, hetih hun lai hi tlangval chhuak hlim, thaza zek zawk kan nih hun lai kha ni ve in, infiamna lamah pawh kan tui ve khawp mai a. A bik takin football kha kan khel nasa in kan tuipui a, kar tluanin lo lamah kan riak a. Hah hnepin hna thawk mah ila inrinni a lo thlen chuan tlai lamah inkhelh hman loh hlavin. Ke in kilometre riat vel dawn a hla atang khan a tlanin kan tlan haw dawr dawr mai thin. Chutianga a taka tui chilh leh nuam tih kan nih vang chuan kan khua atanga khawthlang lam hla fe ah tournament a awm dawn tih kan hriat chuan kan phur khawp mai a. An zawn chhunga mi ni lo mah ila guest team angin min rawn sawm ve lo ni a, kal ngei tumin kan inbuatsaih nasa ve khawp mai. A kal hun tur a lo thleng a, phur takin kan thawk chhuak zui ta a. Tlangval rual pick up hnunga khat ṭen ṭawn a han chuan a, zin kawng han zawh chu kawng tluanin kan ri le lu a. Zai tawk leh rawl tawp tawpa lo au tawk an awm a. Kal kawngah khaw thum lai pal tlangin tournament kan khelhna tur khua chu tlai darli pelh hretah kan thleng zui ta a. A dawltu khua ten thlen in turah min lo sem zung zungin keini pawh ka thianpa nen veng mawng lamah veng hmawr in hnuhnung berah min thlen tir zui ve ta a ni. Kan thlen in hi a veng hmawr riau na a in pangngai tak a ni a. A ruhrel zawng chu cement concrete a sak niin a chhuat thingphel niin a bang pawh tile a ni thung. In nuam angreng tak leh thawveng nuam tak a ni. Chutih rual chuan a sir dinglam mual pangper chu thlan mual niin khawiin rel bawlna tha ve tawk tak khua an ni tih hriat takin thlan mual pawh chu a fai tha hle a. Ruahmanna fel fai tak neia inphum thin an ni tih pawh thlan intlar chhoh dan atang chuan a hriat theih mai. Kan thlen in te pawh chu an lo fel phian a, thlen in nuam tak a nih dawn hi ti rilru chungin lungawi takin kan thleng zui ta a ni. Kan thlen inah hian tleirawl nula ve lek lek tawh pakhat a awm a, tin a u tlangval pakhat awmin an upa ber nuthlawi fa nei tawh leh a nu nen mi pali an khawsa a. An sawi hmangin an pa ber chu a hma kum lamah khan a boral tawh ni awm e. Inkhelh kan tan a, a ni khatnaah chuan chawhma lamah kan khel a, kan khingpuite kan hneh ve hlauh bawk nen kan lawm khawp mai. Chawhnu lamah match kan neih tawh dawn lo vangin ka thianpa nen chuan thlen in lamah zuk inbual fai a, kan peih leh midang inkhel en leh tura kal chu kan tum ta a. Thlen in lam pan chuan kan haw zui ta a ni. Thlen in kan zuk thlen lai hian kan thlen in te tumah an lo awm lo va. Amaherawh chu ina in haw duh takin tiin chahbi dahna min hrilh sa diam a. Chuvang chuan awlsam te in inchhungah kan lut zui mai a. Ka thianpa zawk chu inbual turin bathroom ah a lut zui ta a ni. Ka thianpa bathroom a lut tangin rei pawh a la ni lovang tih ah chuan kawngka a rawn inhawng a. Pa pakhat ruak hau deuh kum sawmnga atanga sawmruk inkar awm vel hmel pu hi a rawn lut hlawl mai a. A rawn luh ruala ka hriat nghal chu thil rim hnar ver ang reng tak a uih tih dawn a uih ni chiah si lo. A rim kha sawi thiam a har. Aizawl bazar vela sangha zawrhna hmun rim nen hian a inzul deuh berin ka hria. A rim kha hnar verh tak a ni. Chutia a rawn lut chuan, E, khain awm maw? In inkhel zo tawh em ni? In chak em? Tawng zangkhai ang reng tak hian a ti a. Ka rin dan chuan, thenawm khawveng te emaw nih loh pawhin kan thlen in te chhungkhat hnai vai, tlang nel taka rawn chuangkai ngam an nih ka ring deuh ngawt a. A zawhna chu tha taka lo chhangin inchhung a rawn luh a, thuthlenga a thut hnuah chuan khatiang thil rim chhe tak hnar verh lutuk ang kha engmah ka hre zui tawh miah lo thung. Ka thianpa inbual chhung zawng chuan a thu ve a, eng eng emaw min zawt a, keiin ka lo chhang zel bawk a. Pa fel leh tawng duh ve tak niin a lang. A inthuam dan pawh pa pangngai tak a ni a, kekawr tlawn a ha a, Chapal var fai ang reng taka bun a, pachang ho tih danin a sam pawh bari fel taka thenin a khuih pial than a. Pa incheng vawng ve tak niin ka hria. Ka thianpa inbual zovin bathroom atanga thawm a rawn neih rak rak lai chuan, Chu, i thianpa pawh inbual zo tawh anih chu, tiin hmanhmawh ang reng fe hian a chhuak zui ta nghal a. Ka thianpa bathroom atanga rawn chhuak chuan a hmu ve hman lo tawk chiah thung. Mi lo leng lut ve satliah mai maiah ka ngaih avangin ka ngaihtuah zui lem lo va. Kan bag dahna room lamah lutin inbual turin ka inbuatsaih zui ve ta a. Tum reng vang pawh ni lovin ka mutna room tukverh atang chuan pawn lam chu ka han hawi phei a. Chutah chuan a hma lawka ka titi puipa kha thlanmual kawnga a kal chho lai chu ka va hmu zui leh ta. Ngaihven zui lem lo mah ila, thlan pakhat phun thar ni awm tak a rawng langsar bik bulah chuan a ding vang vang a. Ka en a ni tih a hria nge ni dawn ni, ka awmna lam rawn hawiin a rawn inher rem a, chiang zetin min rawn en nghe nghe. Ka hawi sawn san a, inbual tur chuan bathroom ah ka lut zui ve ta a ni. A hun lai khan engmah hre miah lo mah ila, kha kha ka thlen in pa, a hma kum a thi tawh thla ka hmuh vawi khatna a ni. Ka inbual zawh chuan ka thianpa nen insiamin field lamah chuan kan chho ve ta a. Ka thil hmuh avanga ngaihthat lohna emaw, nuam lo tihna emaw ka la nei lo hrim hrim a. Ngaihven pawh ka ngaihven zui lem lo. Pa pakhat a laichin leh a mithlak hlelh te an boral avanga lungleng thlan tlawh tura rawn lut kawi maiah ka ngai deuh a. Ngaihthat loh phahna tur kha engmah awm lo ve bawk a ni. A rawn inlan dan kha mihring pangngai taka rawn inlan a nih vang leh hmai chhanah ngei inkawm a kan titi lai pawh khan a hmel leh a chezia ah engmah danglamna ka hmu lo miau a ni. Chumi zan chuan nula te rim vein zan dar sawm bawr velah kan haw thla a. In kan thlen hnuah chuan kan mutna room lamah chuan kan lut zui ta a. Chhun lama inkhel hah te kan lo ni ve thin bawk nen kan mu zui ta mai a, ka muhil har lo khawp mai. Mahse chutia ka muhil tui lai tak chu eng emaw thawm ri rak avangin ka harh zawk a. Kan room a tukverh kawngkhar han inkhar ri deuh dat ri ka hriat chuan kan mut dawn khan tukverh kawngka kan khar lo va nih ringin tukverh lam hawia ka inlet chiah chu tukverh pawn lamah chuan a hma chhuna ka titipui Ka thianpa inbual hlana lo lut pa kha kawngka pawn lamah chuan a awm a chin chung lam chiah langin a lo dak lut duk mai a nih chu. Ka va hawi lai tak chuan min lo nuih suk leh nghal a. A lan dan leh ka va hmuh danah kha chuan hlauh em em tur hran pa a awm chuang lo. A inchei dan leh a sam tih dan, a hmel hmang pawh chhun lama ka hmuh tawh ang tho kha a la ni. Mahse, chutiang zanah tukverh pawn lam atang leh nghal a rawn dak ngawt chu a mak ka ti khawp mai a. Zep lovah chuan hetiang thil danglam leh mak deuh ang chi te hi tawn miah loh duh chi ka ni a, huai pawh ka huai lo khawp mai. Ka va en atanga second nga pawh a tling lovang tihah chuan hnuai lamah a pil thla a, a bo zui ta daih a. Ka hmuh lai khan ka hlau hran miah lova mak ka ti viau thung. Mahse, a han bo chiah chu eng emaw ti hian chhungrilah min fan a, ka hlau ta zawk tlat mai nia mawle. Ka hlau viau na a, kawngkhar tal chu ka khar loh chuan a dik dawn lova ka hriat avangin ka tho chhuak a. Tihpalh ni awm takin ka thianpa ke chu ka han rap lui zui ngat a. Ka thianpa pawh chu a rawn harh ve nghal thuai mai bawk. A phun nang nang na a, ka ngai pawimawh lem lo. Ka rah chhan kha thil dang a nih avangin a harh kha ka lawm viau zawk. Ka tho va, tukverh kawngkhar chu panin ka kal hmain ka en chiang a, chutah chiah chuan a ni ka hlauh zual tak em em chu ni. Tukverh awmna zawn chu mihring tana han dinna tur pakhat mah a awm lo va, ka sawi tawh ang khan an inban leh bim kha cement a chhun vek a ni a, Mihring tan han tan chhan tur leh din theihna tur a awm lo. A mam thla vek a lo ni si. Chu chuan min ti hlau zual a. Chhun lama ka titi pui bawrh bawrh kha ka hlau ta em em mai a nih chu. Hemi zan hian chhin khat pawh ka chhing lo reng reng. Zingah ka thianpa lo harh ve tak hnuah chuan zan lama thil thleng leh a hma chhuhna thil thleng te chu ka hrilh fai ta vek a. Ani chuan An pa ber kha a thi tawh an ti ni lawm ni? A thlalak en dil chin ila, I hmuh leh i kawm pa chu an pa ber thi tawh kha a ni mai thei asin, a ti ta a. Kei pawhin ka rilrua ka lo ngaihtuah leh ka rin dan pakhat chu a ni ve tho va. Ka rin dan dang leh ah chuan thlanmual an hnaih si a, thlanmualah tu thla emaw cham bangin min rawn tlawh a niang tih te ka ring deuh bawk. Kan thawh chhuah lai chuan chhungkaw nu ber pawh lo tho ve tawhin thingpui te kan inzawh hnuah chuan ka thianpa chuan, Ka pi, i pasal kha nikum lamah a boral tawh i ti tiraw kha? tia han zawtin kan thlenin nu chuan, Aw, boral tawh e tiin tha takin a lo chhang mai a. Ka thianpa chuan nui deuh chung hian, In fate an fel si a, pa tha tak a ni ngeiin ka ring. A thlalak te en tur a awm lawm ni? Thlen in pa te chu min dampui tawh lo mah se a hmel tal te chu han hre ve reng reng ila a han tih chuan an nu chu a phur khawp mai a. Room ah lutin album pahnih a rawn la chhuak a. Kan thian dun chuan sitting room ah thlalak chu kan en ta lawm. Tun hnua ka ngaihtuah let hi chuan kha thlalak kha lo en lo ta ila an pa thla ni tih kan hre lo law law ang a. a tha zawk mai tur a nia tia ka ngaihtuah chang a awm fo mai. Thlalak album chu kan han keu a, a phek hmasa berah kan thlenna ina an pa ber single thlalak chu lo intarin chu thlalak ka han hmu chiah chu ka kut thlengin a khur nghal dawt dawt thei hial mai zuk nia. A hmani a ka lo kawm tawh zan lamah pawh ka hmuh leh pa chiah chiah kha a ni. An hmel an sam tih dan a inang satliah mai pawh a ni lo. Thlalak a thawmhnaw hak ang chiah chiah chu a hmani a ka hmuh khan a ha a. A chapal bun pawh chutiang tho chu a ni. Ka awm dan atang chuan ka thianpa chuan thil a hrethiam nghal a nih ka ring. Hei hi em ni? tia min zawt sapin ka lu ka bu zui nghat nghat a. Thlalak dang pawh ka en zel duh tawh lo. Kan thlen inah chuan ka ngaih ngam tawh hek lo le. Chumi zing tuk thuan ei khamah chuan chhuan lam siamin kan insawn chhuak zui ta a. Kan thlen in te kha an fel lo pawh a ni lo. Kan chhuak tur pawh kha min ui ve khawp mai a. Kan chhungte in lama insawn tur anga insawiin kan chhuak lui ta tho va. Rilruah chuan inthiam lohna awm ve tho mahse khatiang thil kha tawn leh mawlh ka hlau a ni. Kan inkhelhna khuaah hian chhungte kan nei tak tak pawh a ni lo va, kan thiante thlenna lamah inhran ve ve ah kan insawn phah ta ringawt a. A hnua kan thlen inthar ten an sawi dan chuan an pa kha hrisel tak, insawiselna pawh nei lem lovin a mu hlum tawp mai a ni tiin an sawi a. An khua mi thenkhat te pawhin a thla an hmuh thu an sawi nghe nghe ni awm e. An inbul kha thlanmual niin thlanmual let liam lamah tuikhur a awm a, tuikhur chu insukna atana an hman thin a ni. Chu tuikhura insu nu pahnih pawhin an hmuh tawh thu te an sawi zui ve leh ta bawk nen. Kan insawn chhuak ta kha ka inchhir lem lo khawp mai. Thih hnuah anmahni ngei an dam lai hmel ang pu a han hmuh leh ngawt chu nuam lo tak a ni. Kei phei chuan ka titipui hman nual kha a ni a, ka thil tawn kha theihnghilh pawh tum ni ila dam chhungin ka theihnghilh thei tawh pawhin ka ring lo ve. Thlahrang a tak ngeiin ka tawng ve. Kum sangkhat zakua sawmkua pathum kum kha a ni a. Khami kum fur lai khan ruah tui a tla tam khawp mai a. Mizoram hmun dangah ruah tui a tla tam nge tam lo chu ka hre lem lo va. Keini khaw lamah chuan kum dang zawng aiin ruah tui kan dawn that kum a ni. Lei min pawh a tamin feh kawng pawh a hnawh nual a. Hnatlangin vawi hnih vawi thum lai chu kan siam nghe nghe. Hemi kum hian nupui hlawh mual lovah kan nei a. Nupui hlawh mual hi ram zau tak a ni lova, chhungkaw hnih tana lo neih tawk vel niin a mual mawng lam hi kham chheng chhe hmun a ni. A mual lu lam parh lai chauh hi lova neih tlak a nih avangin keini chhungkua leh a hnua boral ta kan ri te chhungkua in lovah kan nei a. Hmun khatah thlam sa in chhungkaw hnih chauh mah ni ila kan khua a har bik lem lo. Nupui hlawh lova kal tur chuan saza kham kan tih mai thin kham chheng chhe ang reng tak kal tlang a ngai a. A kham hnuai lamah hian khan remchang tak mihring siam chawp ni lo kham inchhawr dawh hlam vela zau a kal tlang phei ruih a. Chu chu feh kawng atan kan hmang nghe nghe. Kan ripa chet sualna hmun leh a thihna pawh he kham hi niin Hemi vanduaina a tawh ni hi inrinni a ni a, ruah a sur tluk tluk reng mai si a. Keini chhungkua chuan hna thawh theih tak tak dawn chuang lova tiin tukthuan ei khamah haw mai kan tum a. A ni erawh chu thlai pawh ka la inla khawm ve lo, min lo haw san mai ula, thlai te ka han la khawm anga ka rawn haw ve ang a tih vangin kan haw san ta a ni. Kan haw lai pawh hian ruah a sur reng a. In kan thlen meuh chuan kan huh zawr hneh khawp mai. In kan thlen hnuah chawl hahdamin chawhnu thlang her velah chuan thu thinhrawng tak mai kan dawng zui ta a ni. Kan ripa rawn haw chhuak ve chu saza kham khanpui pal tanga kal lai takin kham chhak lam awi atanga lungphek lo tawlhin a chilh zui a ni tih thu kan han hria chu hmanhmawh taka insiamin saza kham lamah chuan kan tlan liam zui ve ta nghal a. A chet sualna hmun zuk thleng hmasa pawlah ka tang nghe nghe. Ka zuk thlen lai hian a thleng hmasa ten ruang chu lak chhuah tumin an lo bei mek a. Mahse, chuti mai mai a awlsam a lak chhuah theih chi a ni lo. Lungphek chhah ang reng tak fit thum vela chhah, fit sawm vela hlai chuan a pum zawnah tak chilhin a hnuai lamah lungchhawr dawh lai tak a ni bawk si a. Mihring tan han dam khaw chhuahna chi a ni lo reng reng. A lan dan chuan Ruahtui a tam lutuk avangin lungkhi kar a tui lut avangin lung chu a rawn tawlh thut ang a, a chilh bet zui ta a ni ang tih chu rindan tlang lawn a ni. A dik ngei pawhin a rinawm. A ruang lak chhuah tumin darkar khat vel kan beih hnuah ruang chu kan la chhuak thei ta hram a. Lung chang leh rit tha takin lung chhanah bawk a chil a ni bawk a. A pumpui a ril leh a taksa chhung lam chu chhe hneh tak a ni. A dul zawnah chuan a bung lo chauh a ni ber a. A ruang chu puanin an tuam a, in thlen hnuah pawh thil hmuh nuam a nih lo vangin tumah in en an phal lo. A tuamna phelh leh miah lovin kan vui zui ta a ni. Chutiang a thihna rapthlak chu kan khuain kan la tawn ngai lem lo avangin a thih hlim chhawn velah chuan miin an hlauin an ṭih khawp mai a. Mahse engmah sawi zui tur leh a thla hrang awm anga sawi zuina awm awm miah lovin a thih sar hu hun chu a zo mai a. A hnu thla khat hnuah pawh tumahin engmah an sawi zui lo. Chutiang a nih vang chuan miin an ṭih leh hlauh rukna te pawh a reh zui ve leh ta mai bawk. Favang awl len hun a lo thleng chho va, keini pawhin lo kan thlo zo ta bawk nen lo lam kan tlawh khat ta deuh. Tum khat chu kan ripa Thita nupui leh a fanu lo lama chuangkai chuan lova sanghal an chhuah thu leh buhvui tantir an ei nasat thu an rawn sawi avangin hetiang hun lai, buhvui tantir vel lai hi sanghalin an khawih leh an eiah pawh a pawi hun lai tak a ni a. An eina hnu hi a puitling tawh ngai lo va, a si vek zel. Chuvang chuan sanghal chu zuk chahna lo zuk ven ngei a ngai nia ka hriat avangin a tlai a tlaiin silai nen ka riak lut ve ta a ni. Lo ka thlen hnuah sanghal rawn chhuahna lai nia an sawi te chu ka han en chiang a. An sawi ang ngeiin sanghal chu an lo che nasa khawp mai a. Lo mawng lam chu thlam hmun tiat tur lai hian hmun thumah an lo chen bel hlarh mai a lo ni. Sanghal channa tur thangte lo mawng lama thing remchangah chuan ka siam nghal zung zung a. Hetiang a lova sanghal chhuak thin hi zan lama che tla thin an nih tlangpui avangin tlai lamah buk a eirawng bawl a, dar sarih bawr vel atanga chan tum chuan thlam lam ka pan chho leh ta. Chutia thlam ka han thleng chho chu thil dang pawh tikhawm muang lem lovin chaw ka chhuang kai zui nghal a. Hetia chaw ka chhuan kai mek lai hian ni pawh kawlkilah liamin khua erawh a la thim chiah lo thung. Chaw ka suan a, mai an bai ka chhuan leh lai chuan unau hmelhai kan tih hun awm vel a ni tawh awm e. Mai an bai chunga mei ka chhem rik phat phat lai chuan thawk leh khatah kan thlam chhak lam atang chuan lung lianpui rawn tawlh thla thawm ni awm tak hi a rawn ri thla hun hun a. A tawlh pahin mau te pawh a rawn hnawl tel ni ngei tur a ni, a ri rawp rawp mai bawk. A thawm atang chuan kan thlam ngei chu a rawn tin zawn a ni tih ka hriat avangin ka tho lawk a, ka tlan chhuak nghal thuai a. Mahse, thlam kawngka ka kan fel hmain thawm chu a reh hmak a. Thlam atang chuan chhuak zui thuaiin thlam chhak lam chu ka han en a. Thla a chhuah tawh vangin buhvui tan mek cham dup chu a hmuh theih vek a. Lunglumna hnu hma emaw buh han veng deuh pakhat mah hmuh tur a awm lo. A thawm kha ring ang reng si a, engmah hmuh tur a awm bawk si lo chu mak ka ti khawp mai a. Van lam ka han hawi a, thlawhna thlawk phe zeuh zeuh ka hmu nghal thuai a. Chu chu ngaihbel luiin thlawhna ri ka hre sual mai mai a nih dawn hi a, ka han ti ngial na a, keimah ngei chuan thlawhna thlawk ria pawm harsa chu ka ti khawp mai thung. Buk chhungah ka lut leh a, Ka bai chhuan lai chu vil zui lehin minute khat te chu ka thu leh hman ang tihah chuan a hma mi ang chiah khan thawm a rawn awm leh ta a. Chumi tum chuan ka beng dawh mevin ka ngaithla chiang ta ngat a, thlawhna thlawk ri chu a ni lo chiang khawp mai. Kan thlam chhak lawka thawm chu lo chhuak a ni tih ka hria a, chumi tum chuan ka torchlight ka chuh a, silai nen chuan ka tlan chhuak zui leh ta a ni. A hma ang bawk khan kawngka ka kan hmain a reh zui leh hmak a. Ka torchlight chuan thlam chhak lam chu ka en kual zui pawp pawp a, engmah hmuh tur a awm chuang lo. Chutia thlam chhak lam ka en mek lai chuan kan ri te thlam kan thlam nena insi deuh reng tlai tlan tawp lama eng emaw phe deuh vuai chu ka mit sirin ka va hmu a. Chu lam chu hawi nghalin torchlight in ka han chhun zui nghal chat mai a, ka ṭe chhuak thawt thei hial mai. Tlaitlan tawp lam, kan thlam atanga a hla lamah chuan kan ripa lungin a delh hlum tak kha a thih laia awm dan ang chiah khan a lo ding reng mai nih chu. A dul lungin a delh na chat phei thawt leh a pum atanga a kawchhung lam tuiril ka ti mai, thil eng leh hring inpawlh lo luang chhuak te, a thisen luang sen nguai te pawh torch light a chiang taka en ka nih avangin ka hmu chiang khawp mai. A hmelah chuan a dam laia a hmel ang chiah kha a pu a, a hmaiah danglamna hranpa a awm lo. A mit erawh chu ran kan han talh a, an thih tawh hnua an mit pual deuh rulh ang hi niin ka hria. Ka va en fuh atanga rei lo te ah chuan tlaitlan atang chuan a zuang thla a, thawm dang nei zui lovin a bo zui ta hmak mai a ni. Thil awm dan chu a dik dawn hauh lo tih ka hriat avangin ka chaw chhum sa leh ka baichhuan lai mek pawh chu ei lova haw nghal mai a tha zawk dawnin ka hria a. Mahse, thlam a meichhem lai han haw san ngawt chu thil tih chi nih lo vangin thlam chhungah ka lut leh a. Plastic liter nga tui ka chawi sa chu chawi phei nghal nawlhin mei alh tha lai chu ka leih zui bawrh bawrh a, a thi rang khawp mai. Ka ipte pui banin thlam atangin ka chhuak dawn chiah tihah chuan lir nghing na takin min sawi ang mai hian thlam chu hnehsawh zet hian a rawn nghing lawih a. Pawn a chhuak tawh mai tur ka nih laiin thlam a nghin nasat em avang chuan inchhung lamah ka pai lut dawr a, ka tlu thelh nghe nghe. Chutia ka tlu tep chu min nuih zat ni berin ka hria, thlam hnuai lawkah chuan za em em hian min nuih khum ta uar uar mai. Mipa ka inti a, hlauh ka nei vak lo emaw ka lo ti thin a. Mahse a taka thil ka la tawn loh vang mai mai a ni tih ka hre chiang khawp mai. Hlauhna in min tuam mup mup a, ka bing chuk chuk a. Ka lu te kha ar bawm tiat tiat in a lian zawt zawt ni maiin ka hria. Nui uar uar thawm chuan tirila min fan a, tukkhum a mur chuai chuai tawh mai bawk nen. Ka ngaihtuahna a tawi hmuk mai hian ka hria. Nui ri uar uar lah chu tawp mai zai a rel der lo leh nghal. Ka inngaihtuah harh a, chutiang ngawta ka awm chuan a tha dawn hauh lo tih ka hria a. Ka silai chu ka kau zui rawp a, nui thawm awmna zawn nia ka hriatah chuan ka kap zui nghal thuai a. Thlam chhuat chu a kawt thla hawk a, a hnuai lama nui uar uar reng pawh chu a zuk fuh tel ve ta nge pawh ka hre lo, nui thawm chu a reh zui nghal hmak. Chulai chu remchangah hmangin thlam chu ka chhuahsan zui ta nal nal a. Khaw lam pana kal zelin saza kham ka han lut chho tur chu khatiang reng reng khan ka dam chhunga ka hun hman tawhah ka zam ka la hre ngai lo. Ka kaihza tha a khur hlawk hlawk a, saza kham kal tlang lo chuan a kham tawn tirah chuan ka riak mai dawn emaw ni aw ka ti hman hial. Mahse, chulai ram hnuai a riah ngawt chu ka ngai ngam der bawk si lo va. Ka inngaihtuah vang vang hnuah ka silai chu kau sain ka keng a, engpawh hmu ila kap mai thei tura inring sain saza kawn kham chhawr dawh khanpuiah chuan a chak thei ang berin ka kal chho zui ta a. Kan ripa chet chhualna zawn ka thleng chho tur chiah chu ka hlauh ang ngeiin kawng thlang lam ko sang laiah chuan thil eng emaw hi a lo ding dum zun mai a. Min hnungchhawn zawngin a ding a, mihring hi puan dumin khuh ila chutiang ang chu a lan dan a ni. Mahse, a khuhtu kha puan a nih pawhin ka hre lo. Mei khuh dum chhah tak hi che lovin awm thei sela chutiang ang chu a ni ber zawkin ka hria. Kawng thlang lam kham ko ah chuan a ding tlat si a, paltlang ngei ngei ngai tur a ni. Ka paltlang ngam lo chuan tunge nih ka han ti fiak thak a, chutiang a vawi thum ka han zawh hnuah pawh min chhang lo reng reng. A din ngaiin a ding reng a, chet pawh a che sawn hek lo. Chutah zawng ka silai chu ka lek kawh nghal zawt a, ka hmet puak zui ta a. Kham hnuai lamah chuan a tla thla vawng vawng a, a hnuai a zuk insawi ri thum dawp ri pawh ka hre phak vek nghe nghe. Mihring a ni lo tih ka chiang a, ngaihven zui pawh ka tum lo. Hmanhmawh takin ka kal chho zui nghal puat a. Ka kahna zawn ka kal pel fel awr tihah chuan kham hnuai lam atangin chhuak em em hian a rawn tap leh ta. A tap ri chu a ringin zanriah phei chuan hriat loh tumin beng hup pawh ni ila hriat loh thei a ni lo. A hmaa ka thil lo tawn tawh te khan min ti chawmawlh deuh a nih ka ring. Ka hlauh belh chhah teh chiam tawh pawhin ka hre lo. Hmanhmawh em emin ka kal tlang a, khua ka thlen thlengin kha tap ri khan min zui a, ka thlen chin zelah khan a kal ve zel niin ka hria. Khatiang thil kha zawng dam chhungin tawng nawn leh ngai tawh lovila ka duh thut sam a ni. Thenkhat ten in la pa taka hetiang thil lam reng reng ka awih lo an ti ngawt zel te hi a taka tawnga hre ve tawh tu tan chuan a ngeiawmin chutia i inti pa viau a nih leh kei hi khatianga hlau tlan chhe tawh kha ka nia insual ang hmiang han tih mai ka chak rum rum chang te pawh a awm zuk nia. Insual hrim hrim kha ka chak ni lovin a tak ngei a tawn chuan awih loh tlat tute leh huai riau nia inhria te han hmachhawn kha a chak awm thin a ni.